tukin chu Clara e atho haya he dar som do na polimubur meya akhum le kan zum na in kara hian jing kara tla a hara mu hil le a Clara e amutui ma atho ma mani hitia ron har hianin hei zung turing ka va tho san zuaya chuanin ron ka ve chak lu to karang tevin ka va veng mana chuan kan han oma kan zai pui zuaya hei vela ama fak nahi kan sa seng lova bây giờ thì lấy lâu rồi dây lấy lâu rồi lấy dây dấu lâu đang khát chơi lấy sao đi lên ý trái là can hồ phâu thì nung tung tung mà lâu phá thar angin Ban tir cậu nên cần dài lệ rồi lệ phan min nu can tên về ti chuan khuma tangin ka tho puya khuma tanga kan thon huya nin chhuata ka da azing ei tur ka siam saka jingkara ei tur he olsam theyang ber ka siam sak thina chuanin hei amai na lova kwala lo dei ve a artui pum khatle avocado kha butterfruit kan ti ang chi le kolba shachum min chung chu karot ko ya chuanin dahi te hetiang hi tuya te wangin tle mazong hi capital ve zeu thina jingkara hianin a rela lo tam ve thina niang acho mu hianin a phur ve thei a pathian zara kan van neya malsom na kan dong a eile in kan pek te hi le du ve zela kan lom tak zeta hei atlang puin achu eizua hianin ama a infiam pui tur ang hi kapet thina ama eizirna katiama se vo in hi ti tur pona chhuana tur kan nei awangin ka man hmo dewa chuwang chuanin keima filim dewa felfai dewa pek katuma chuanin afian min chu te pon kan han pe phal lo ve dewa nidanga chuanin ama in ti bervel te po hi poi ka ti lo thina an inzirna na tha an ti a ama pun ma son pui pa in ka sia afian man le e tur mania han in bar te po chuwang chuanin mania an in ti ber ti ai chuanin lo pek ve zia po kha atha mei thei ani enge anzel don chu kan le shelawa tuna thlasari chawale ni a nakina kan le siang ti chuanin kan han bual soka ka bual zawa keima ka in siam ve do wangin hei hai chair kan potlu ta kan ruma chuan ka in ti fai chung hi bathroom atang hianin ka han chai zewa min lo ngak ve kar mai heti hian thil ho mai me lo khal ve a tlei devina lo om ve a ti hianin enge mo chen hi chu lo om ve thei thina hei hi ka van nei na ni a han suak pak le han swal angkha anei lutuk lawa chuanin hemin hu hian toite kan han fiam vela kanin siam zawa tuna hianin ama ka soi voina chhuana tur kan neya kan ti kha minbel tu pastor pumoi puyate piruat moi te nu pa an ina vakal ngai zoina kan neya chuwang chuanin auto rickshaw kan la auto rickshaw chuan hi Clara in no amatia ama pun buaina siam lawa tlema la over lawani hi chuanin auto rickshaw hianin kan han kalpui mai zela ani pu hen ngaya ne car ai ma in no amati thina chuwang chuan felfai dewin kan thleng thina amuda chhuapon adu huna mu vele top zel maya atlang point minisom ni panga ire hi auto atakhi chuan kan chuan pui ngai lem lova chuti chuanin piruat moi te in kan vathlenga he an chungkwa hian lo felin an lo lom thiam le pek ema Clara hianin an pa hi ngai na a hmu ngun deuh wang te pawh nianga an
an tilim thiamin an lom thiam thei me man chung kwa hi an chung kwa hianin Clara hian nuam ati hle a an in hi an enkol fire wang hianin atan po han tlat vel na ol sama chuwang chuanin tihanin an aduang zong tur hen han ti pui trina naw pangtan nuam don ti hi arin oma chuwang anyang Clara hen nuam ati ema kan hon hu te hianin a lunga leng ria vin ka hre thina hei an fate thil eng emoi mangin an han ti loma an hei an han infiam pui vela mo ke kalo mu dar a ha dam devin ka van ni khop me chuti chuan an chung kwa in an han thut chil le an han fiam vela pumo kuya kan pastor ber te kan han then vela chuanin ngai chung devin ui devin hei kan hongai le dona kan han in thla vela Clara polunga leng le don hle ti hi ka hresa a kan thalak then khat tle mazong kada ve a chuti chuan auto bokin kan han ho pui le kalkunga hianin a mutu chuak em me a kan ho a in kan thleng chi a hi a chaw zi chhuna ka siam lok sa kha ka tilum zuai a ka pe nga la an ha chhaw pa deuh a ti za ber tu phei chu kan chiều cute ni ha hianin arila lo tang ve anyang ai na sa khop me ya chuna khani na ni na taka chuanin Clara kha a ei tur ka siam lok saka kha ka tilang ba ati chuanin choi khama ai siam ve lain kan ei tur te kan han tiluma kan han siam zok soka chuanin kan ei tur kan ei zo nuwa ama po toite ka han in fiam pui ve a fridge kan hon hianin luachak thei lut tuka thuthleng atangte an thal thla top lo chau zela chuwang chian zan in chu engei mu chak reng i du to kin han en chin te ka tia chuwang chuanin he an han en kwal vela tum ang he ho chuan thil chu lo om lem lova ma se an be ve trawa ka soi mai chu chuna a ei tur kha mania video danga kalo da to angkhan khatia angkhan in a lunch kha vuina po ka siam sakle ma se vuina chuanin arsa tlem katil saka ka phita chu karot koi sak til buk ta mo chuanin fridge du to kan khoi nu hianin ama a chair kan handa phei le a tihanin engemaw chen a thil se tur vel engemaw te hi ka pe a engemaw chen na thuwa a thut nuwa aha kan han not le a zandar ya le ti alo ni ta a hano hinwa ma ti em a tut pe si a tui an ti an yang goal gate a sin a chin sen te kha kan man sakamo na pang man chi chuan tui kan han in tir le sara tui in hi in hnem thei khel khul khop meya poilo tura chuan kan ngaya in tura an ti aya tam hi achang chuan a in thin ka ringa ma se le poi em lo tura ngaya heta hianin a video pakhat kan ron da tel hi nizana mi ani azan ina mi kha chiang devin kalo la lawa hei athil in von na tur nget tewa thil kan handa hianin ama hianin a ding ve thei to a thlasari atling tran tir chawani a hetia angan ding thei ngal hi kan lom lu tuka thil in wan hianin mania din mei te hi chak mel thei lu tuka hei kan lom ma kan be sei dwal lovin han ti top meyang hetia an handing te poema he phorma ama azan laya thang har te hian meng lovin mi hi ron chela kan tak sarin chan hianin a ron ding uda a beina sakhop meya pathian zara hetia tluang te a hrisel zel kan be seya he ti chuan khuma muturin kan in siamani a zana hianin pathian zara mut harsat na em hi kan le nei lova ti hianin ama kan han siam fela kan han ti fai vel hi
kan han shufaya adai parti kan han thlaka kamut puya hnute hnek puar hi chuanin a mai ina leta leta buaina em umlo hian a mu hil ve mai zela kan han siam zo hi tlema zawng tihianin a harh chak em awangin an harh le lawk ani a tichuanin a hnung lawkah hian tui takin a mu a mut mang hi a chem em bawk a he a mu tur in let zawi tan tawh vel leh a mu hir tan suar suar tawh ka lo ti lang ani zawaiin min lo en tu zawng zawng chungah kan lawm em a kan video te lo that vak lo pawh min lo ngai dam ru.